Thlirtute chibai vek ule. Aw, musician, rimawi tumtute leh songwriter hla phuahtute huang LPS Most Wanted tun hunah hianin aw tunlai kum sawm chin kan ti teh ang sanghnih Aw 2006 atanga 2000 vawiin chho thleng hla phuah thiam ka tih ber te zing ami a nia. A ber han sawi hi chuanin thik thu te pawh hi chhiat a hlauhawm thin avangin aw Kima Chhangte ka bulah hian a awm a, ani hi hla phuah thiam turu em em ka tih em em mai a nia. Chu bakah chuanin ani hi musician thiam tak aw LPS Youth Icon ah te pawh theme song lo phuah tawh a, profile theme song te pawh lo phuah tawh a ni a. Tin musician turu tak aw tin hei Home Free School of Music Neitupa a nia ten hei sound track lampang buaipui nasa em em tute zing ami a ni bawk a ni. Aw chuan Kima, than kan inkawm hman bawrh bawrh ang a, a hmasa berin hla hi engzah vel nge a vaiin release tawh leh release tawh loh nen engzah vel hi nge i phuah tawh? Umm release tawh hi chu a zat chi chu ka sawi thei lo a, amaherawhchu i love song leh gospel tih vel leng leng lawng tih vel nen hi chuan a vaiin chhuak tawh hi chu 30 bawr vel a nih ka ring a. A chhuak lo hi chu eng emaw zat a la awm. A la tam zawk em? A la tam zawk aw, chhuak lo hi tam zawk. Chuan nangmah hian hei i mi talented rau rau ah i sialna kan ti ang, i danglam bikna riau chu mi chuan ei eng nge ni hla phuah thiam nihna kha eng nge kha gift kha an dawn hianin lengzem phuah chuan lengzem a phuah mai a, eng nge Pathian fakna hla lam phuahtu chuan kha lampang kha a phuah mai a, engtin nan hei lengzem a lenglawng lama kal chi chu khati zawng khan a ram hmangaih hla Khatiang zawng kal chi chu khati zawng khan an kal mai ta a ni. Nang hi chu gospel leh lengzem hi a rualin i dawng kawp tlat hi a mak ka ti. Entir nan hei Mizoram bik ah internet sai lo te pawh a hmain lengzem a sak lai chuan lengzem a sa mahse a pian thar hnuah chuan gospel hla a phuah a ni ta. A hun lai khan a dawng kawp lo thung a ni ta. Nang chu tunah hian a rualin i hla ho lah hi a nalh em em vek mai a, hit em em vek mai sia. Hei hi engtin nge i dawn a pahnih hian? Ka sawi thiam dan chuan i love song hi a hran pahin ka dawng em em lo ta, Pathian hla pawh a hran pahin ka dawng em em lo ta ti mai ang. Amaherawh chu i ka rilrua a rawn lan chuan hla hi ka phuah tawp ta. A lehlam chuan Pathian hla chu i Pathian min pek a ni ta. Mahse love song te hi chu ka rilrua luh chang pawn a luh chang chuan zanah te tikhan veranda te ka awm ta. Tikhan veranda atang te khan ka duh khan tikhan ka duh ang kha zawng khan ka phuah tawp zel. Aw. A chhan chu hei i i lengzem hla han ti lang a nalh vel vek mai a tun hma a i enge FM ah phei chuanin FM hla kan ti hei drop down MS a te ho nen kan ti ho lai phei chuan a play ziah he hla hi chu i FM hla kan ti hawt kha ania PC Lalremruata te hla min nghilh tir suh tih te pawh kha i phuah ania a nalh em em a a hun lai khan beng a cham ni tina kan sak kha ania tin Enge ni aw hei tunah hard day lampang hla te pawh i lo phuah nual ta ten aw aw LPS ah kan youth icon a hmasa ber chu ram chhani te hun ami a an runners up kha ni tawrh a Hmingsanga kha. Hmingsanga aw aw aw. Aw khami hla te pawh tikhan i lo buaipui nasa ta ten hei Rebecca Lawmsangi hla te ania ten I MS a zote a thar lam deuh berah chuan nikum hmasa bawr vel a hla cute deuh ka ti a on stage lamah pawh ka lo kurpui vak tawh a hla te khang te ni ta chuanin hei la ropui pachuau tih te tin hei Lalthleng Liani hla te tin hei Ruthi CVL i hla phuah lar hla sak lar em em te a lo awm ta tin i lui enge ni lui ral ram mawi kha hla te kha nalh ka lo ti em em a hun lai ka lo sak ka lo sak thin kha i phuah a lo ni reng a khati khawp khan hei Gospel ni se hla nalh ka tih zawng zawng hi i phuah lo nia, lengzem ni se a nalh ka tih em em hi i phuah lo ni vek, hei hi a mak ka tih lai chu a ni ta ni. Tin, i a nih leh lengzem i phuah khanin eng mood ah nge i chen ber a, entir nan i i ngaihzawng hlui khan a inspire ber che em nge ni, lunglenna satliah hrim hrim khan? Umm, keimah chu entir nan hla phuah reng reng chuan min inspire tu awm loh chuan a theih loh hrim ta. Entir nan khang te pawh kan phuah ta a, lehlamah chuan hetah ih tunge ka phuah chhan tih hre lo mai la, mahse phuah chhan hi kan lo nei tlangpui niin ka hria. Nangmah hian eng nge eng nge i phuah deuh ber hmangaihna hian hei i lak nat vang inthenna entir nan entir nan i tleirawl chhuah a i bialnu hlui vang pawh khan tunah hla thar lengzem i phuah daih thei khati ang kha i tawng em i nei em? Ka tawng aw ka tawng ve tho tih kha chu ih a awm ve zel. Ngaihzawng hlui hian lengzem lamah eng nge ni hla phuah tir ber che Aw, min, tihna a ni min, maw? min kai lut, min hruai lut zawk aw tih ho khan aw. Chuanin entir nan i gospel hla lamah hian han sawi ta ila hei eng nge hmangaih rammawi hla sak eng nge ni vanin ka thleng thlengin han tih te tin Ruthi CVL hla ka famkim ta tih te pawh hei thu ro ianga thla nei ka va han duh em tih chang te lo awm ta tin hmangaih rammawi pawn a tun hnai a rawn sak thar ve leh tho eng nge kha a hma a. Lo hnai ta che tih kha. Aw lo hnai ta che tih ah te pawh khanin hei mu anga thla zar a thlawh ka ka van duh em tih ang chi khatiang kha leng der der ila tih zawng kha lo in ta a ni. Ka lo chhut ve mai mai danah chuan hei i hla phuah tawh atangin i lengzem aiin gospel Pathian fakna hla lampang i phuah hianin vanram ngaihna lunglenna suangtuahna khawvela chenna i hmun hrana awmna hi Nangmah i lungleng zawk ni hian ka hria a. A dik chiah. Lehlamah chuan i love song ka phuah love song ka phuah hian i hei rai rahna lampang hla ang chi a ni zel ta. Pathian hla ka phuah hian vanram ngaihna lampang hla hlir a ni ve thung ta maw? Tichuan suangtuahna khawvelah hianin hei i khami rau khawvelah khan i va cheng daih bikin hei i lung hi lengzem i phuah a i lunglenna aiin gospel i phuah hianin i lungleng zawk ni hian ka lungleng zawk aw hria a aw i hla i hla phuah atang hian aw hei hei leng der der i lang chumi khami maw khatiang ang chi khan i ta hei lui ral ram mawi tih hla atang ringawt te pawh khanin mi lung Pathian hla lamah hian i lungleng fe zawk ni hian ka lo hre ve a tin umm Ani leh i gospel phuah hianin eng nge ni eng mood berah hian ngei chen hlai phuah dawn hian? Gospel bikah bi. Gospel bikah chuan eng nge ni hla ka phuah dawn hrim hrim chuan i Hei entir nan room a inkhung hran hmun entir nan khawi emaw hmun hla deuh hlek a mipui awm lohna han in tek hrang ang a awm te khatiang kha a ngai em? Ngai ve deuh a chhan chu mi tia zik huai huai chuan i rilru a lut thei lo ta. Recording booth chungah te ka inkhung ta tikhan i ka ziak ka hriat ang ang kha tikhan ka ziak mawlh mawlh ta. Kha kha tikhan a thluk te ka siam leh ta a, a nih chuan a thluk ka nei sa a, a thu ka ziak tikhan ka ti kual thin. E chuan a nih dan ranin i a thu aiin a thluk hlai phuahin a thluk a rawn thleng hmasa tlangpui zawk. A inang lo. A chang chuan i a thluk hi ka nei hmasa a, a changin a thu ka nei hmasa. Chuan a bik kha awm chuang lo. Awm chuang lo aw. A rawn thlen dan dan i i a kal dan aw. A thlarau awm dan dan a rawn thlen dan dan khan aw chuan hei i sawi tak ah chuan hei don a ngai min pek a nih loh chuan eng pawn tum ilang. A theih loh. Aw a theih loh ti ta ni hei hemi most wanted a common question atana kan i deuh a ni ta enge ni inventor lar Thomas Edison khanin genius mi bik mi sial thiamna nei fal ni tur chuanin 1% Inspiration, 99% perspiration a ngai a lo ti ta a ni. Hei hi aw Pandora box kan hawng ang deuh hianin eng nge ni inhnialna thianghlim debate i chawk chhuak tu a ni a. Hei hi art ah hian i eng nge ni a hman tlak ve em? Hei hi eng nge ni entir nan i hla lo phuah hla ka lo phuah chak a ka lo lungleng em em ta a ni. Mahse room ah inkhungin thlan tla bawrh bawrhin ziah tum ilang ka dawn miau lo a inspiration ka suangtuahna rawn chawmtu tur kha a awm si loh chuanin 99% perspiration kha engmah a ni loin ka hria a, hei enge ngaihdan? Chu chu dik chiah, keimahni a entir nan hnathawktu khan kan inspire loh chuan i engmah ke hla hi phuah thei loh. Chhan chu keimahni na keimahni a luh ti mai ang i thil bik kan phuah chhan tur te, kan rilru kan suang tura kan ngaih tura kha a luh loh chuan I thluak hian hna thawk thei lo, hla phuah hrim hrim pawh. Ni e, chu chu keipawh ka lo ngaihdan thin a nia. Engtin an hei hla, hla nung lo kan tih hi phuah luih hla hi a ni thei angem tihna te pawh hi a tam ta a ni. A chhan chu Donna inspired hnua Donna i a rawn lut a, eng nge ni, ziah pawp pawp theih khawp tura a thluk te pawh rawn awm, rawn thleng nghal vek, rawn cham nghal khatiang khawp a nih kha chuan hla hi a nung zel. Amaherawhchu chu eng nge ni, tum luih vanga hla thu, tawngkam nalh deuh deuh chhehkhawm atanga hla phuah hei, I a thluk melody awm ve hrim hrim, a chord awm ve hrim hrim kha chu hla hi a lo nung lo deuh lo maw te hi ka tia. A dik chiah. Entir nan Mizoram ah pawh hla phuah tu, hla phuah thiam tam tak an awm ta. Thenkhat chuan hla min lo phuah sak rawh an tia. Pawisa chawia an phuah sak avangin vawi leh khat a ziak tawp thei an tam ang. Mi tam tak mahse la khang hla kha chu rei lo te bak a daih lo ang. Mahse thinlung tak taka heta i Phuah kha chu tlem in a dan dang deuh. Chuan lo ngaithla tu ah te pawh min beng a fah a thinlung ah hetan thu a rawn sawi ngei ngei alawm tawrh a. Chu chuan tih luih hi chu inspiration tel lo a i art thil tih hi chu tih luih thil a ni. Tih tih luih thil hi a ni tak mai a ni. Tawrh a ani ani hei musician i lo ni pah fawm ta eng nge ni musician hi i ni hmasa nge i hla phuahtu hi i ni hmasa? Hla hi a music hi chu ka tui hrim hrim ta mahse hla hi ka phuah hmasa zawk ta. Chu chu eng tik hun lai ve nge? Sawmkua pawh ka kum khan vel khan ka phuah tan ta maw? Chuan ka tih chhuah keimah ka rawn keimah ina ka hla ka tih chhuah tak chu 2005 kum chho vel atang khan. Ani chu kum 12 bawr vel chhung chu ni ta. Ani nen a music hi engtin nge i inzir chho nge school ah te i kal a engtin nge i thiam chhoh dan? Lunglei tang khan Aizawl ah ka phei ta chuan i saw khat la mi Mystic School of Music saw Zothanmawia te aw tah chuan ka kal thin ta an inah chuan ka awm ta tichuan an nin min lau en ta an bulah ka awm reng ta kum hnih chuang vel ka awm ta maw chuan tikhan a hnuai te khan ka ti chho ve a min chhawr pah bawk a tikhan i chumi hnuah ka in dang ta a chumi hnuah helai Alpha recording zarkawt ang hian ka thawk leh ta. Tikhan Zozama te tikhan chho chuan tunah chuan keimah in ka ti tawh. Nangmah chuan home free nangmah School of Music nei pah form in tira chuan nangmah studio ah soundtrack duh tawk a khawih thei a ni awm tawh bawk ta. Ani leh engini hla phuah tur chuan art art form thil reu reu chuan inspiration a ngai kan lo ti ta. Ani leh entir nan aw hei LPS Youth Icon ah te pawh theme song phuah turin a rawn ti ta che a, ama profile ah te pawh inhnek bur bur ah pawh theme song phuah lo ngai ta. Kha kha engtin nge kha kha i phuah dan a harsa viau lo maw? Engtin nge inspiration kha nangmahna i siam chawp? A harsa vel tuk chan chu boxing ka thiam lo ta. Boxing ka thiam lo ta i engtin nge hnek dan a enge an sawi dal a punch tih vel te ka hre ve thiam chuang si lo maw? Tikhan ka phuah chawp kual vel a. Ah, ka risk deuh nawm lawk a ni mai tih kha chu maw. Khami tan khan dictionary maw Google vel i. A ka ti ve tho aw, ka zawng kual ve maw tikhan engtin nge a kal hmang a kha tikhan ka. Jab, hook tih var. Aw, ka ti vel kha tikhan ka rem khawm kual vel. Ani chu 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 ni ta ani youth icon ah khan khami theme song vel ah khan Engtin nge i phuah, engtin nge chumi chu engtin a material emaw a bullet points anga deuh a rawn pe che atang chuan i phuah nge nangman a zavai khan i inspiration draw chawpin i ngaihtuahna hmangin tikhan i phuah deuh tawrh. Engmah an pe lo, engtin a a thu a kal hmang tur ang chi a material ang chi engmah an pe lo ta, amaherawhchu chu keimahin youth icon Lampang ai maiin a theme song tura mi in an lo zawm theih tur ang chi leh entir nan a thu a thu pawhin a ih youth icon lam hawi tur ang chi ang chi kha keimah ka aw ka chi deuh hlek ang chi ka ngaihtuah chawp ta tikhan kha kha ka rem khawm thla tawp ta a thluk ka siam tawp a. Chumi ni tur chuan mi turu nih hmasak kha chu a ngai tho tho tawp a, hei tih chawp tih luih ngai loin songwriter gift a dawn a dawn a pek a pek nih hmasak kha a ngai tho tho hrim hrim ta. Chuan a nih leh 1999 vel atangin hla i phuah i ti ta ta rawh. Chuan musician i ni hmasa zawk. Music hi chu ka tuina a rei tawh ta. Engtikin nge instrument i khawih tan? Sawmkua a a rei tawh. Sawmkua pali kua hnih kua thum tih vel pawn aw i. Tleirawl hma. Hei ukulele an tih hi ka tum thiam tawh ta maw naupang te in. E ukulele la tangin i tan. Aw Hawaiian music an try. Ti chho a ti ka ti chho ve zel. Ani chu chuan eng tun han instrument hi eng eng nge thiam khawih thei. Ka khawih thei deuh vek awm i thei deuh vek ti mai la drum set te bass guitar keyboard violin Ai meh tlang dawn Mizoram ina kan hmuh theng chi chu ka khawih thei vek tho ta maw? Ukulele te telin. Aw thiam em em chuang lo, thiam em em chuang lo in. Lunglen hnem tu emaw lunglen hnawt tial tawk tur vel chuan khawih thei vek tih na ni maw? Chuan ani leh hla thlang la eng hla nge nangmah tuna han thu han sawi deuh nali tih deuh. Keimah hla thlang ka duh maw? Keimah hla ti mai la i biak muanah kha a boral tawh ta. Kan in a rawn che tla khawlai keimah bul awm rengin ta i a hla ka thlan duh chu ka thlang ber che asin tih keimah phuah kha kha a video hmasa pawl an ta. Acoustic lo kha ni em? Kha lo zawk kha, kha lo zawk kha. Ka mi lo zawk kha. Aw kha lo zawk kha, ka thlang ber che asin tih ka thlan ka duh maw? Basketball vel. Oh, basketball vel awm na. Oh, kha kha. Kha kha thlang ka duh. E ka thlang ber che a sin ti. Kha turu kha kha oh kha zo kha. Kha thlang ka duh. Shebel don. Ama hriat ding nan. Oh ni e ni pawh hei hun lo takin min kalsan. Mo ani a i Mizo thang thara zai thiam ka ti ber te zing ami ni nge nge le ngal i pahnih hian in team up fuh Em em mai leh nghal kha a nia, ui awm channa ropui kha a ni chiang a ni. Aw Biakmuana sak a thlang ber che. Luaithlin nulin banzai a rel si lo, i zu neih la a zual zel asin. Min hriatthiam pui hian min tawrhpui ve si lo. Min hriatthiam pui si lo. Theih se in run in sang rawn kaiin ṭah lai bangin ka pawm mai tur chen. ka dil loh tur ka dil zawk mai ta le. Mahse khuan min vengin min hualhim zel se, ka tan hun a her ngei ang. Tiin duhtu ka sam tawn mang an chang lul lo se, ka ngai em che asin. Ka thlang ber che asin. Hmanah te khan ka duh ber che tiin Lenrual zingah ka sak hming nen lamin Ka hmangaih ber i ni tiin ka chang i vei zan khan Min hriathiam pui si lo Engtin hian nge ka hringnun rai rah hi Lenrual zingah a hawi ve tak ang le I sut leh hi ka ring phal lo asin Mahse khual min vengin min hualhim zel se Ka tan hun a her ngei ang Tiin duhthu ka sam tawn mang an chang lul lo se Ka ngai em che asin Ka thlang ber che asin Thei chang ve se run hmun ngah leng duh ni Duhthu sam an tham ral lo se ti duh lai I tel lo chuan hringnun hi mahten ka chhiar thiam lo Ka thlang ber che asin Aw Biakmuana ka thlang ber che asin ania kha hla kha chu A sin an ti vel lai chho te phei kha chu hei nge ni bengah la cham reng a zai thiam em em a, a hla lah kha i phuah nalh em em kha a ni a. Aw tin thil mak ve deuh chu hla phuah lamah hianin hei khawvel pum huapah pawh a ni ang a, lengzem love song lampangah hi chuanin nge ni an phuah chhan te hi aw a nupui pasal te aimah hianin ngaihzawng te ex hlui te lampang aw hmangaih lak natna hun chhoh lai vel hi hla hi a tam ber zawk mai a. I nangmah hian exception a awm em? Nang hianin hei i nu tan hianin i phuah sak tawh mi a? Umm phuah sak ve e. I Rebecca Lalawmsang i sak kha i Raira vangin tih kha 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 ka phuah chhan tho a ni ta. Chuan kha lo leh chu mi mi rem thlei sak i Lo hrethiam hram rawh ti kha i fan ngai lo ram kan fan dun aw fan ngai lo ram ti kha ka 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 phuah chhan tho bawk ania te te hian in soi su tia ma hram in ka ring tawh ani soi su ka tia ma soi su tia ma sek soi lui ni chu a ho mai mai tara tunah chuanin kan pahnih inkar ania kan sawi tur ani a chuan te te khan a hrethiam hram tur kan ngai ani tara chuan ani leh hei soundtrack lampang ilo buaipui ta hei kan hriat angin Ronaldo leh Messi inkara Messi tha zawk si Ronaldo tha zawk tih debate ang mai hianin live music leh enge ni sound track inkar hi cousin in in enge ni in in hua inkawm ngeih hlei thei lo in cousin si ang deuh ang hi ni deuh a hetah hianin nang pawh forum hrang hranga thenkhat ah te pawh hei i lo enge ni sound track chungchang thlavang i hauhna te pawh a tam hei ka lo chhiar te a lo awm ta a ni khangah khan enge tuna han sawi lui nei. Keimah ngaihdanah chuan live music hi chu a mawi a, hmuh pawh a nuam a, a tha teh meuh a mahse Mizoram mipui te hian ih kan la afford lo hrim hrim in ka hria maw. Sound track hi a hau tak lutuk a ih ti dawn ila live music in khawiah emaw va ti dawn ila ih hun kan ih sum leh pai engkim kan in manage thei lo. Chuan sound track pakhat in a cheng engemaw zat a min siam tir kha va hman mai ka awlsam zawk a play pawh awlsam zawk a ka vang khan Tunah rih chuan ka fak fak lo live music chu. Ani chu. Nge hau takna hrim hrim pawh khan tiraw khang ringawt pawh khan ita ani leh tuna hla pakhat thlang leh ta che. Kha tan leh tum chu i Zoremi Colony phuah Zoremi Colony pawh boral tawh tho ta keimah min dawr min dawr reng tun ta. I Zorinina sak ka phal lo che tih kha ka thlang duh. Aw Zorini pawh a zaithiam em em mai a nia, ni pawh i hla hei lungrun deuh a vawrh chhuak thei a nia, i hla nalh nalh em em mai kha tikhanin a rawn ni leh a nia, tin aw Zorini Colney pawh kan hla phuah thiam a songwriter kan neih tun eng nge kan hrilh hei generation a kan songwriter te zinga mi hmingchher ber pawl a nia, ani pawh hei a nalh takin a ni. Ka thinlai ti hlimtu i ni maw tiin ka lo chhang che a, mahse nang nen chuan e len dun hi a rem tawh si lo a maw. Duhlai duh reng chung a sam ang then i har ka ti mang e. Aw ka chan hi lungreng awi thei lo. Ka tana khuanu ruat in ni lovem ni aw lungrun In ni lovem ni Ka tana khuanu ruat in ni si lo maw aw bawihte Dai rial chang an ka phal lo kan hun tawn te kha Mahse nang nen len dun a rem tawh si lo maw A na ka ti. Tuarthiam a har ka ti mang e. Englan nge maw run hmun rem lo tura duhlai kan intawn mai le. Hei hi maw lo ni ngai hmangaih khuan ruat loh di tawn chu. Tia dawn ni reng bang thei lo tur hi na ka ti mang nge. Aw lungdam ten em ten ka tuar thei lo. Ka tana khuanu ruat in ni lovem ni aw lungrun In ni lovem ni Ka tana khuanu ruat in ni si lo maw aw bawihte Dai rial chang an ka phal lo kan hun tawn te kha Mahse nang nen len dun a rem tawh si lo maw A na ka ti Tuar thiam a har ka ti mang e. Kan kar hmangaihna hi dam chhung atan ṭah khua ti sei tu lo ni. Van a tuai chhing mittui ko chhuak tu tan a chang leh si a maw. I tan leh ka tan hawi lo par thliah ka sa mangin then hi. Ngil thei chang hian kei zawng ka ring thei lo. Ka tana khuanu ruat in ni lovem ni aw lungrun In ni lovem ni Ka tana khuanu ruat in ni si lo maw aw bawihte Dai rial chang an ka phal lo kan hun tawn te kha Mahse nang nen len dun a rem tawh si lo maw A na ka ti. Tuar thiam a har ka ti mang e. Bawihte nang nena kan hun tawn zawng te hi kum tluang daih lo. Chan tawh khua rel hi engtin ka tuar zel dawn le. Tham ra si lo kan hun tawn chung te kha. Ka phal lo, ka phal lo, ka phal lo bawihte. Ka tana khuanu ruat in ni lovem ni aw lungrun. In ni lovem ni ka tana khuanu ruat in ni si lo maw aw bawihte. Dai rial chang an ka phal lo kan hun tawn te kha mahse nang nen len dun a rem tawh si lo maw. kan ngaithla a, aw kima chhangte ina a duh em em a ni a, a aw duh chhan te pawh kan hria ang a. Aw tichuanin he Most Wanted tun tuma tun episode a kan zawhna hnung ber aw hun hi a tight kan ti aniang chu aw zawhna tur tam tak aw question hi ka la ngah lutuk i hla phuah dan chungchang leh i hla thenah khan mahse tunah chuan huan hun a tight tawh si avangin pakhat chiah kan inzawt ang a, hei musician turu lutuk I lo ni a, sound track lampang zawng zawng tunlai hla lar tam tak i buaipui a tam tawh ta a ni bawk a na. Tin hei i hla eng nge ni i original composition instrumental eng nge instrumental single kan ti thei a niang chu a flowing like a river te pawh a awm ta tikhanin hei i home free school of music ah te tikhanin i buai em em bawk ta a ni. Tin hla phuah hla hrim hrim phuah kawngah pawh tihian Zoram Rimawi khawvela min ti hausa tu min ti hausa belh em em tu i lo ni ta a ni. Tahanin i ni kawp ve ve si a. Khatah khan scale pakhat atanga sawm, one to ten ah hianin i engzat hi nge i hla phuahtu i ni i intih a, engzat hi nge musician i ni intih? Ka sawi thiam chiah lo a, i hei chu i min thlirtu mipuite min hmuh danah ka ngai a, i Keimah in keimah leh keimah in teh chi ka ni lo in ka in ngai kha chu maw. Ani hei in teh chin re re te. A mipui kha chu mipui ngai ngai dan leh khami an rating kha chu a hran pa lo ni ta se chu chu thiam kan ti ve ve che maw kha kha hre phawt rawh i turu ve ve eng musician zawk angin i in ngai nge music ani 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 musician zawk angin nge i in ngai a enge a tam zawk maw nge ni songwriter kha a tam zawk angin Keimah ngaihdan chu ka ti zawk ka chuan i musician eng eng ngai zawk. I songwriter chu ka ni tho nangin mahse hla ka phuah ai chuan ka music siam a tam a chhuah tam zawk avang hian i Chuan nangmah pawh i in concentrate nasa zawk. Ani chuanin one to ten ah chuanin musician chu six kan ti ang a, songwriter chu four maw? Tiang vel kha ni mai. Aw hun hlimawm takin machhangte nen kan nei a mar chu kan hun te aw Hunin a daih tak si lo vangin khati chin kha a ni anga episode dangah ka intawng leh anga hun la hnehpui ka ni. Thinlung thawnthu sawi chhuaktu chu hla a ni a, a tulh nungtu chu rimawi a ni. Episode leh ah ka intawng leh theuh dawn nia.